MNF party leh Congress party hi chuan Zoram Assembly House ah hian vawikhat mah rorel an thu leh tawh dawn lo tih hi lo hre mawlh rawh se. An term hi a tawp tawh tih hi hre rawlh rawh se. An bavan te hi anmahni mi leh sa dik tak te chute chu infinfiah sela, lilam sela, hralh sela, hlim takin cheng sela, ta chang chuan an duh party ah lawi lut leh rawh se. Chutiang bawkin mnf pawh hi an hnam run hi lilam rawh se. Mi hausa leh company ah sorkar ah pawh sorkar pawn chang mai rawh se. Chuan hlim takin ram mi leh sa dik tak an hriat an inhre vek a chiang a te kha. Chute nen chuan a bo bang awm lo sem sem dam dam ei bil thi thin sem fai vek rawh se. Zoram the future of both where the Lord fear and man will abide. I feel the blade in the most in the body of bread Israel the mold of bread. I feel the Lord bread the Lord evil bread Israel. When body of bread Israel body of bread. Governor te na ka kal chungchang nga khami ah khan ka statement an lo la si lo va. Khami ah khan Governor khan DC a phone a, a lo kal a kha tu nge ni? A hming leh a statement pawh kan lo la si lo a, han zawng ula rem a tih chuan a statement han la teh u tiin Governor Mathura khan DC a phone a. Chuan DC khan police ho kha a englo ta a, CID ho a tir ta vat a. Ta chang chuan Mizawng ta ngar ngar a ka inthuamhnaw leh atang khan Bethlehem veng awm ka ni tih ten an lo hrilh thei ta a. Bethlehem vengah ten tlan that ta a, chuan chuta tangin hmun dang dang an vak nasa a ni. Ta chuan nileng mai khan min zawng a lo ni a, a tuk zingah khan. Tah khan kei ni lah kei lah kha khuta tuikual ah Pulal Ro Phira ti ang Transport Officer khami te pawl khanin inthar an nei a, inthar lawmna thusawi tur khan min sawm a hun nei turin khatah khan kan kal liam thla mai sia Ka naute ho nen khan tah chuan zan a lo ni ta a, inkhawm kan chan dawn a, Petromak chhit a ni a, current a la awm lo va, tikhanin ka lut hmasa ber a, chair ah ka thu a, chutih lai chuan kan sipai lai kan sweeper khuang vaw thiam chumi nupui chu a rawn tir an rawn tir a, ka hma lo kal a, Pu Mawi chibai a rawn tia min rawn chibai a chu nu chuan enge ni ta ka ti a, pawnah sawn min an be duh lawk che a, lo chhuak lawk thei em a ti e, thei e ka tia ka chhuak ta a, Petromak eng thim chinah khan an lo ding a, ka pu Vawiinah khan Governor hnenah i kal em mi? tia aw ka ti a. Chutih chuan lo kal teh khu lai khuan mi dang hriat loh i zin be lawk teng an ti a. Civil dress khan an lo kal a, mi pahnih kha. Tah chuan Kawldai buk thim duai chuan mi hruai thla ta a. Tah chuan kha mite khan an ni pahnih khan a hei chutiang khatiang chuan nia Governor hnenah i han kal a, i statement engmah lo la hri lo va, chuvangin chutiang khatiang chuan hei han zawng ula rem a tih chuan a statement lo rawn la rawh u min ti a, kan zawng nasa mai che hei. Engmah pawh kan la in kan la in hman lo khawpin kan rawn zawng che he laiah i awm tih kan rawn hre ta a, ka pu min hrethiam la, heta kan lo kal pawh hi sawi lo la, tin vawiina Governor hnena in han kal pawh kha sawi lo la an han ti ta a, ngawi teh u. Ka pu hi ka thusawi turah hian thuneihna eng nge maw in neih reng reng le? Chutiang ngawt a ni thei lovang. Ka tia tah chuanin a engpawh ni se ni loh leh ka pu zaninah hetiang hi programme in nei si a, naktukah khilai CID officer rawn kal thei ang em? Chutiang khatiang chu a ni a, an tia. E, ka hre lo le. Kan ti a, ka pu lo kal hram rawh. Hei kan hmu si che a, I lo kal loh chuan kan mawh a ni dawn a, khawngaih takin lo kal la, tiang kha tiang chuan bung hnuaiah kan lo awm ang a, chhak leh thlang lamah an ti a. Lalpan rem a tih chuan ka ti a, ka pu kan tawngtai ka lo tawngtai ve phawt ang a, tia chutiang chuan an ti leh, ka pu kan tin mai ang a, tuna kan lo kal pawh hi sawi suh ang che aw, an ti a, ka hmui phuar theihna pakhat mai nei lo. In mitirh ka ni thei nem, mitirh a thusawi tur ka ni thei nem. Ka tia an haw ta a, chuan kan han lut ta a, chung chhung kha ro rei avang khan kan lut ta thu ka sawi hma kan khat tuk nghal a, tah chuan le, hei tuna lo kal te kha intelligent te a nih kha. Vawiah Governor hnenah thu ka sawi a, chutiang kha tiang chuan ka sawi ta nghal piah hmel au rinna thu sawi kha ka ni bawk a, an hre vek hman ang chu. Tikha ka sawi ta thuai thuai maw Governor hnenah ka thu sawi zawng zawng te ka sawi ta vek a. Chumi kan sawi zawh takah chuan hla kan thlang a, tunah hne in leh ngam zel turin tih kha an rawn thla a, boruak an tha mai mai khawp a, tah chuan Khatia han hre mup mup mai kha tawng hriat loh hlapui a rawn tla ta a, Beram no nena hlapui ka ti mai a, chutiang chuan thusawi lehna pawh ka nei tawh lo. Zan dar khat vel thleng kha hlapui khan kan zai ta a, thusawina pawh nei loin kan tin ta a ni. Chuan a tuk zingah chuan Ka tawngtai ta ka thlenna huan sirah chuan kalna thu chu ka hmu ta a. Chutiang chuan kan han chho ta a ni. Muang tlangin ta chuan Palak var nen Khuangte nen ka hote pasarih nen khan kan chho va. Anni khanin zing atang khan dar kua vel atang khanin an lo ding khan i keini dar hnih dawn velah kan thleng chho ta mai si a, min han hmu ta chu an han lawm khawp mai a, ka pu zun pawh kan zu ngam tawh lo, ka pu hi kan hmuh loh laiin kan kal liam ta nen te kan ti a, ka pu ka hma lawm tak kan lo tia chuan He laiah thingpui dawr Treasury ah ka paka lian chhunga te thingpui dawr nei lai nia tah chuan ka naute kha tah hian thingpui lo in an duh duh lo en a mahse khawiah mah kal suang chuan ti ta a tah chuan mi hruai thla ta a palak var kha ka keng a khuangte kha Khualte kha rawn chu min chum chuan ka naute hnenah ka dah a, farak kha ka keng thla a ni. Chuan chutih lai chuan CID office hi tun hma Treasury tui kha bul kha ah khan carpet uar thi lenin an hung vek a, sang tak thlengin tah kha kan han lut dawn ta a, kawngkhar ah khan A sirah khan kei chuan ka falak kha carpet uar khang karah khan kan kalh vel ta. Tah chuan ani khan, E ka pu, i falak kha ka thil thar te a ni lovang. Hialna lei a dar rawn em mai mai. Hei chu Zion puan zar a ni. Nangni India hnam puan zar zing chhuah dawna pawh saw tlai i tlah dawn hnuh thlah leh mai mai si a ni reng reng. Hei chu Zion puan zar a ni hi. Zion a puan zar kha i lo hlimna zawng tlan a muang suh. Rawn inkhawm la kulh nei pui ah i lut ang ti ruh. Bible ram thu a mi. Chu kan hma mi huai kal hmasa te an ding hre thei hmunah hian chutiang chu a ni. Mai mai nangni chutiang mai mai tih theih ni lo ka tia. Tah chuan Palak par kha dekthawn puan a ni a, var mai kha tah chuan ka kalh ta a ni. Chuan kan lut ta a, chutah leh pek chuan a ropui ka tih leh chu khami khatih lai chuan CID office chu a lian phei khawp mai a, tikhanin Tumah hma pawn an va lut miah lo. Ani intelligent ho mi eng lo tu lah kha ka hnung lamah an awm sia. Tah chuan lo va lut phawt rawh an tia. Ka va lut kha kawngka pui ka lut chiah mai. Chu chu maw a ropui lutuk. Napa ropui na tah chuan lo lang chiang leh ta a. Engati nge Tumah rawn hawi vek pawn chu a rual a ding thup mai a, min chipai kha lo nia. Ta khan governor hian ka lut ang mai kha a ding thup mai. Kei kawr var suit Bal deuh ha sam ta ding hiang a lut mai mai kha. Min chibai kha an lo ding a, ding thup e thu ro thu ro ka ti ta a ni. A mak tu lai chu ka ti lutuk chu. A ropui hle mai. To tak tak hi chuanin a ropui ka ti thin a. Officer lian, police officer lian pathum te kha lo kal ta. Khawi lai nge niang an ti ta. Eng a hriat theih lohna hmunah an ti a. A chhak maiah chuan Feet 12 square vel hi a lo awm a, tala lian pui mai hian an kal a ni. A khitah khian an ti ta tah khan an chho ta. Tah chuan tala khan han hawng a, tala lian pui mai kha chair lian deuh mai kil li hi a awm a. Tah chuan an ni pathum thutna kha vir thutna vir chair vir thei pathum a awm a, an hma epa ka thutna tur kha chair vir thei pakhat a awm a. Tah chuan kan thu fel chiah kha ta lai min kalh hman leh ta a. Tah chuan kan han thu ta a, a kei khan chutih lai tak mai chuan a mak thin khawp a Lalpa min hruai dan hi. Charminar hi ka zu ve tlat mai ni. Kuhva pawi ngai mial hei tun thleng pawn ka ei lo a ni. Tah khan Charminar kha tlawn thum te kha ka nei ve a ni. Anni khan khang officer pathum te khanin oil flick a nge ni nge ni gold flick a ni man to chi za sawm nga man chi ho dil mai kha an phawrh a ni. Kuhva khan dah teuh mai bawk a ni. Tah khan kei khang Ka thil nei sa te kha ka si rawk ka si mawlh maw ka si zo vat a, a a mak tak tak a Lalpan min dah dan chu tah kha ka si zo kha anmahni sitlet man to tak tak kha an dah kha rawn miah lo kha ka pawt lo a ka si char char mai chu ka ni chu mawle tah chuan engmah tih hma khanin thingpui kha Tala khan rawn haw leh ta, thingpui kha an rawn chawi lut leh ta a ni. No thianghlim em em mai hian pali khan rawn cheng a, ka pu hei an ti. Khatiang thingpui bawlhhlawh in, no bawlhhlawh in thingpui kha in ngai lo. Ka ti a, Lalpan min hruaina khatiang tak tak kan tlan lai a, thianghlimna kawng min tlan lai chuan sa pawh ka ei lo reng bawk a. Maharaja chhunah chuan chu mei te ka zu leh lawk a. Khatiang kuhva te ka ei ngai lo te khan a tui tih em ka ei miah miah bawk a a mak lutuk ta chuan thingpui ka in reng reng pawhin kha tih lai eng pawh ni sela ka Lalpana min pek danah chuan class no rawng kai miah lo a chhung lam thingpui fe pawh lang thei vek kha kha ngai a chu chu a entir chu in eng chu mi mi min eng rawh se tihna a nia chuan no chei rang engemaw no mawi emaw no chhinchhiahna tih a a hnuaia rawng sen pawl yma chhinchhiah an tih ang pawh a theih ve miah lo ka rawngbawl chhung kha chuan a hran pah hian glass no thianghlim lian deuh hi ka nek a Naute hian an ak mai thin a, chu ngat chuan ka in thin a ni a. Khati khan, khatiang deuh bawl khawiin ka in ve ngai lo. Ka in duh a nih chuan dawrah glass no lei ula, rawng kai miah lo, a thar hlak. Chu lo chuan ka in lo ang, ka ti a ni. Chuan an dah dai ta a. Tah chuan, aw le nakinah chuan min han englo kual ta a ni. Ka pu chutiang khatiang chuan khawiah nge khawi khawiah nge kal tawh a eng party nge nih a chuti kha tih te kha min an ti kual a ni. Tiang kha min ti an ti kual a, a ngawi teh u khatiang mai mai kha sawi turin hun ka nei thei nem. Governor in a rem a tih chuan statement rawn la rawn ti a, ka thusawi governor in ka thusawi kha la turin i lawm mi? Khatianga thil thil dang mi tih mi tih buai mai ka duh reng reng lo. Tin kha tih chhung khanin khatia min han tih chhung vel emaw khanin pistol kha te reuh te te kha an pathum khan an nei a. An han hmet a ruak te khan an hmet vel che an ti an ti bawk a ni. Ka mit a kham ta naupang in hlei ang mai a khang nangni silai kut te reuh te kha ka hlau maw in ti a nia nge engah mah ka ti hleinem. Khatiang mai mai vau zam chi ka ni lo. Ka vau reng reng lo nang ni silai pu te reuh te kha. In ho mai mai mange ka ti mai a. Ta che an mahni faina khan an dah ta a ni. Chutiang chuanin thil tam taka min han ti min han ti kual ta ah khanin. Ka ngai thei ta lo khan a hei hetiang hian ni a hun a rei mai mai ka ti ta tah chuan awle han ziak teh u kan tia do an han ziak tur khan ka a hma ka thusawi hi inbelh thla miah tur an ro inbelh thla a emaw an paih then paih chuan A pawi viau ang, in tuar ang ka ti a. Hetiang kan tih ta chuan ziah khan hu phur ta em em mai lawm a le. A mak tak tak chuan chu pa ropuina aw tu dang ten aw video thla min lo la tu te awm thin zek a ti thin mar chu lal pan ta la. Chutiang chuan an inhnawn kual ta an inhnawn kual ta mai a. Nakinah chuan a lai te chu a nih loh leh ka pu han sawi ta che. Tia tah chuan kan sawi chho dawn a, tah khan kan sawi turah khanin an han ziak dawn kha ngun deuh ziak rawh aw, ziah sual hmaih chuan kan ti leh nawn kher a, ka pu muang changin sawi lang a, tah chuan ka ziak tang a, vawi hnih ka chhiar zel ang a. Chumi zawhah chuan a dik loh chuan chiang ka correct zel ang a. Chuti khawp chuan an fimkhur leh thung sa nih chu a bak lutuk a, a ziah sual khan an hlau em em mai a, kan sawi a, tah khan an ziak a, ka pu kan chhiar leh nawk nge tia e a dik e tiang khan kan chhiar leh a, ngawi deuh khan ti ru chuan a fel dawn lo ve, ka ring tawk che u, inrinawm e. Ka sawi pawp pawp tawh mai ang ka ti ta maw? Ka sawi ta char char a, chuan hei Governor hnenah chutiang khatiang chuan Lalpan min tir a, chutiang khatiang chu ka thu han sawi te chu a ni e tiin a tlangpui kha sawi mai tawh ila tunah chuan Sathar Day chawlhni hi Sabbath ni hi ka Lalpan Mizote keimah mi ringtute ni a, ka chawlhni dik tak hi Mizoram State sorkar hian holiday an hmang tawh tur a ni tih a ni tawp mai number one ah chuan tih te kha kan peih chho ta a. Hemi ni a India sipaina nangmahni lama kah chuan nangmahni lama Lalpa tanga hemi ni a nangni kah chuan mnf la an tang ang tih thu te kha kan sawi ta mawp mawp a ni a, sawi hmasa kha kan nei nual tawh a ni. Chutiang chuan khatiang khan an ziak ta char char a, tah chuan full step phek thum khat danin an ziak a ni. Chutah chuan Ka dress pawh hmun sarih ah an la a, chutiang chuan ka pian kum te, ka sipai chan kum te, ka ban leh kum te, kha ka rawngbâwl dan leh engkim te kha te kha engemaw hleka min man theihna tur kha chi sarih an la a ti mai ang. Awle khati khanin thil kan han han tih kan han ti chho kha a mak khawp mai. A Bible chang an han hriat an hriat sia mai chu a mak kan inti tawn a ni ber e. A chuan nina ka thu han sawi reng reng kha Bible chang chutiang khatiang chu a ni si a, chutiang khatiang a ni si a. An tihah khan Lalpan kei pawh kha min thuam ve bawk a. Kha kha a ni a, ni leh a tar a hnuai a tar hnih tar tumna khan chhiar leh teh. Kan ti leh ta kha kha ni a kha amah leh amah inhrilhfiah a, heta inchhiar zel an han chhiar zel a, hata inchhiar khi ta tang khian kha nen khan inmil leh daih tawh alawm chutiang khatiang chu a kan ti leh ta bawk sia kei lah khan pa zarah khanin an ni lah khan an hre khawp a tawpah chuan eng a ti heti em em a Bible hi inhria ta ka ti ta a ni. An pawh chuan ka bulah khan an zep ngam bik lo. A ka pu, keini CID leh eng ho reng reng hi chuan Holy Bible hi kan training na ber a ni. Hetah hian inhnialna leh engkim a tam ber a. Hemi hrechiang tam apiang mai hi kan hriatna a tha a ni mai. An ti ta tawp mai ni. Chu chu lo nia kan India Central CID ho chin tawh reng reng hi chu an lo theu neu lo zia hi aw a dik tak chuan Mizoram kan officer tam tak hian heng India mithiam tak tak. tak intelligent ho ram defend tu heng ho hi chu an lo fing an lo hre em mai tih hi hre bawk se le ka duh a ni. Kan police ho te hi a bik takin Mizoram police te erawh chu demna ka nei nakinah thuhranah kan la sawi ang. Chutiang khawp chuan an lo hre em em mai kha an ni a, chutiang te chu a ni a, awle kan duh tawk mai a kha lai keimah chungchangah chuan tihna a sawi tur te an ziak tak tak a, chuan ka chhuak ta a, tah chuan hetah thingpui dawr pakhatah khan kei kha min dah ta a. Ka naute hetah ka paka lian chhunga thingpui dawr Persequar-ah eh miah kha ka naute a pakhat te te in an ko thla leh ta alawm mawle. Chutah tak te chuan a mak lutuk, a hming mak a hian i ringawt mai ni. Ka naute kha pasarih an nia, a mal te te khan an zawt a, Kap Mawia hi eng party nge a nih tih te, eng kohhran nge a nih tih te, tu tirh rat lo kal nge a nih tih te kha an han zawt ta a ni. Ka naute lah khan an chhan dan kha Lalpan an thinlungah a lo dah fel thlap mai a, eng party mah a nih kan hre lo, eng kohhran mah in an tir lo. Amah Lalpa thu lo thleng ang ang hi sawi a, mi zui rawh u pawh ti ngai lo. Keimahni amah chhawmdawl chak hian nu leh pa te remtihna in amah hi kan zui mai thin a ni. Tin, kan haw leh dawn pawn haw rawh u pawh tin tumah hnar ngai lo. Keimahni in e Pabawi ah ka haw a tul tlat ka hria tih chuan e tha lawm haw rawh u a ti mai. Tumah pawh chelh ve ngai lo. Haw turin a hnar ngai bawk lo va, mi zui rawh u tiin a sawm ngai bawk lo. Keimahni in kan zui tawp mai a. Chutiang chuan Eng kohhran a ni tih pawh kan hre lo. Kohhran zawng zawng te a check thin a. Party office a kal ni se le, party ho hi party ho hi a chuti kha te a ti vek bawk a. Ta leh Police ah te sipai ah te pawh kal a, sipai officer te pawh a hau hrep mai. A hetiang kha a ni a, chuvangin eng pawl mah a ni lo va, Lalpana kohna ang angah hian a kal mai a, chutiang kha tiang chu a ni e tih khan an zawn an thlan dan kha a inang ta vek mai a ni. Chu chu a mak ka tih leh na a nia. Chutiang chuanin ka hnenah an han sawi a. Khatiang khan an chhan dan kha a inang vek mai a, chu te chu lo ni leh ta se kha lai chuan maw Lalpa mi hruai nei hei lo tih tur thu ka sawi mek a. Chutiang chuanin kha laiah intelligence te nena kan inbeihna in CID te kan inbeihna chu lo ni ta che. Awle chuti chuanin khatiang kha kan tih zawh khanin Aizawl khawpui chhuahsan a tul ta si a, tah chuan Champhai lamah kal a ngai ta tlat mai a. Khami te pawh khami nu la um zui fo mai lo nia. Aizawl atangin khawchhak lamah kal rawh tih thu ka dawng leh ta a. Tah chuan Aizawl atangin Khawzawl ka thlen ka tum chho a, ka pan chho a ni. Lalpa mi hruai lai reng reng chuan thu ka sawina tur khuaah hian Kohhran zinga va thusawi ka ni ngai lo va, tin kan tir leh lawk ila, hei kum 60 tunah hian Lalpa rawngbawlin ka tlan kual a, biakina ka thusawi hi lawng hau lawngah EKK min ruai kar khat rawng ka bawl a. Kuta sak piakin a ka thusawi ve chu. Khutah hma ramah 1969 khanin Bagbahar-ah khuan biakinah thu ka sawi leh a. Mihring te kut sak a biakinah hian pahniah chiah hian thu ka la sawi a ni. Chutiang mi chu ka ni leh ta te kha dangdai ve na nia maw? Lalpana mi hruaina ang ang a kal mai ka nia. Chu chu Zoram khawvel hian lo hria se la. Tute tih danah chuan kei chu kulh pawn lam mi ka ni mai a ni tih kha lo ni se la. Awle chuan khitah Champhai kal tur khan Khawzawlah ka thleng chho a. Khawzawl kan thlen atang chuan ka thlen tlai a, ka thleng chiah changin mithi dar kan hre nghal a. A hnuah a hre leh a, pahnih khan han awm a. A tukah midang an thi leh a ni. Lalpa in thu ka sawina tur ka thlenna khua ah hian Lalpan mihring te hi beram pa leh beram nu ah min pe a, min talh sak zel mai a ni. Chungah chuan ka tlan lut tawp tawp. Aizawl khawpui ah ka tlan kual lai pawhin, thilo thleng tur ka au pual lai pawhin Chutiang chuan radio te reuh te ka nei a, tah chuan hei chanchin thara mithi an awm tih hi kha kha ka bengkhawn ber a nia. Kha mi ni kha ka fam a, kha mi huang chungah phan thut ni thla thla nia ten thu ka sawi thin. Chuan Khawzawlah chuan an thi ta tawp tawp a, chuan thu ka sawi char char a, khangah pawh khan intelligent pakhat khan mi lo Zui reng mai kha lo niin tia kha lo awm reng a, chat te ka siam a, a kar tih vel khawsawlah ka cham a. Ka chang chuan Lalpa thu in chhuahsan ang tur leh ta mi 12 ka baptist a, chuan Champhai lam pan ka chho leh ta a, chu chu Champhai lam ka pan chhoh ni chu a mak khawp mai van awi a. Lalhama pa khanin an zawh tur leh lung an phun tur kha mi kha Khawzawl atang an chhuak thla kha Lamlian ka zu thlengah khan thingpui dawr ho khan a var hru te inthuam kan nih avang khan van mi bawk em mi nih min lo tia keini chu chung lam van mi ka ni ka ti a tah chuan in hmaah chutiang khatiang chuan ni a Pu Vanawi pawl an tlan nasa mai chutiang khatian palak nen chuti khatian ti a, tah chuan Lalpa ka dil ta, Lalpa he mite hi an lehkhalh a ngai a ni ka tia ka tawngtai a chuan motor ka dil a, motor kha a rawn tlan a, an tlan ta char char a, chuan chhim dawn ni tlak suarah kan thleng a, tah chuan Champhai ka thleng chu ka Pu Zawnpa, Pu Zaphunga hi Vanmitlang au a nia lo au lo lo Champhai kan thleng chho chu khai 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 naktukah Lalhaba zawn tur leh lungphun tur a ni a, chhungkaw tin ten mahni chhungkaw bakah no hnih theuh a mikhual thum kep tur. Chutiang khatiang chu a ni dawn a, Lalber zawn tur a ni, lungphun tur a ni tih kha a lo au lar lar a ni. Chuan ka chho ta ta chuan khimi Champhai an biakinn han luh chho a, biakinn kah rawt biakinn an tiam a ni khi. Khimi bul varanda ah khian dawr varanda thu ka sawi ta a. Tah chuan thu ka sawi ta thuai thuai a, thlen in te hi keimahin ka zawng ngai lo va. Tah kha ka thu sawi zawh a, lo thleng rawh ti chu apiang te hnehah ka thleng mai thin a. Khatiang kha kan sawi ta thuai thuai a, tah chuan Khatiang kan sawi thuai thuai kha ka sawi zawh khan nu pakhat hian thingpui in turin mi hruai ta a. Tiang chuan ka naute nen chuan a inah kan in atah chuan upa pakhatin a ina thleng turin mi sawm ta press upa khan. Tah chuan a tukah khan van awi khan zawn dawn ta a. Tah chuan Hei tluang lut buk an tih kha mahni lawkah pawh Thenzawl a thi a saw lungte pawh a phun kha khatiang khami tluanga kha a awm a, chuan Thangthui an tia thi tawh a, vanmi ho bawk an nia. Tah khan Thangthuia te inah khanin ui an talh a, tluang lut buka te chuan tah khan ani Thangthuia kha makpa kha Pu Bela a nia, Van Awia Treasurer a nia. Khami inah khan ka awm a ni. Tah khan zingah khan ui an talh kha an rawn ko ta. E, U Thluang, U Thangthui lo chho rawh u, lal zawh na tul tawh, an ti ta a. Tah chuan kei chuan Tluanglupuka hnenah leh Thangthuia hnenah, Van miho hi hawl dar vek rawh u, ka hawl dar vek mai tur chu nia. Ka tia Tluanga kha, Tluanglupuka khan, E Pamawi, tunah chuan lal ka ni tawh a, ka hming thar ka nei ve tawh a, keimah ka che dawn alawm. A ti a ni. Tluanga hre reng rawh, i hawl darh lo vaih chuanin ka ti a, e, ka mawi lo ngaithla reng rawh, a ti ta a. Tah chuan an kal ta, tah chuan van awia chu zawn ve ta lo a Tluanga khan. An zawn tho ta zel a, thusawina tur hmunah khan chair an zawn a ni. A chair zawhna khan han phelh che van awi kha an tho ta a, kha ve khan Tluang Lubuka khan chair a la ta hmak reng a, khatiang vel te kha a nia. Chuan an lungphun te pawh kha chutiang khatiang chu a ni a, heng ti paih vek tur a ni ka tih laiah khanin pitar pakhat kha Lalpana hmanga a lo tlawh char char mai a, tlawh chu thei si lo va. Khatiang khawp te kha nia, van awi ram zawng zawng te kha Lalpan min hmuh chian tir em em a. Chutiang chuan a chhum leh pai lak dan zawng zawng te kha thu a tiam tir vek a, mipui hnenah thawmhnaw kha tu ta nge van awi a thil mak an mi hian huaisen zia hlawm thin chu nu ho hnenah khan puan thur khu nengzah nge i neih? An tih khan an sawi a, Chu chu tu ta nge? An ti a. Tah chuan Lalpa ta an ti a. Lalpa chu hi van awi vek kha a nia. Chutiang chuan i vang khan khatiang khan a duh duh khan sum leh pai an zep thei lo. Pawisa zat ngei neih tu ta nge? Lalpa ta an ti vek mai. Khatiang kha an neih zat kha hrem vekah khan an ngai a ni. A khang zawng zawng te a ka bu chiang khawp a, a van hawi a te pawh chungte chu a mak ka tih lehna lai taka chu Lalpa ina khatianga min han hruaina min um zui zel tu intelligent a kha ka thlen in pa pu Bena ka ti khami tupa CID mithiam deuh mai kha lo ni reng mai a. Chuan Pu Bela khan ar tui lai, Mizo ar tui lai a talh a. Chaw ei turin mi ko a, a tupa kha a lo awm bawk a. Chaw kan han ei dawn ta chiah ah khanin tawngtaina te kan neih hnuah chuan Kha mi kha a inpuang ta ringawt mai ni, inti lai ta kha. Ka pu, a mi hrethiam rawh. Ka inpuang tawh mai, ka inpuang tawh lo thei lo. Haw ve ka duh tawh si a. Hei, ka rawn en pum zui char char che a, khawzawl a i awm chhung chhung te khan i thawm kha pak ka awm zel a. A, chuvang chuan hei tunah pawh tiang hi a ni a, a i thusawi reng reng hi A, a dik lo tia han ziah tur eng emaw ka hre lo reng reng. Lalpana a hruaina ang ang ten i sawi miah miah mai a, tumah dim pawh i nei lo va, a chhuna bulah chuan a, chuvang chuan ka pu, ngam takin ka haw mai dawn, i chanchin ziah tur pakhat mah ka hre thlawt lo, ka pu, hmal min sawm ang che aw, te kha ti ta hial a ni. Chu chu ropui ka tih ve leh na a ni maw? Ropui khawp mai. Heng te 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 hi thu in thup hi a tam khawp mai a, ka sawi tawng khan. Tun hma atanga lo hruaina zawng zawng te Lalpan an hmel min han hmuh tir a, Desai-a te hmel te, Laldenga hmel te, Indari te nena an din lai te leh Laldenga-na thu an han sawi a, An han thu a, tah chuan Laldenga khawchhak lam hawi hian kawr dumpawl ha hian a thu a, kawr dumpawl ha hianin khawchhak lam hawi hian a thu a, a velah hian midang a thusawi ngaithla tur leh kha dairemna thu han sawi pui tur te kha Laldenga han ngaihnep a ngaihnep zia mai chu An thutthlengah khan hlinsan leh hian ti hian an fing vek a ni. An hre vek. Mahse, an pawisak loh entir nan khan maw? Khatiang te khan min hmuh chian tir em em vek mai thin a ni. Khatiang te kha a lo ni thin a. Chutiang chuan Lalpa mit atang hi chuan engkim mai hi kan sawi tawh in fiah lo reng reng hi a awm lo va. In samzai lam pawh hian ka hre vek chu a ni mit ti mawlh mawlh a nia vang hian kan Pathian thu hi a ropui a, a mak a. Awle chutiang chuan thil a lo kal ta kha ti laiah han let leh ta ila. Ta chuan Pu Thenphunga hnenah khan kal a ngai ve leh ta a ni. Maw? Pu Thenphunga hnenah han kal a ngai ta a. Chuan hetah Lalzawna pawl la khatia inkhawmna hunah khan Bazar puia Pu Buan inah ka puang ta a. Tah chuan hei Pu Thenphunga ina kal a tul a. Chuvang chuan mi zui thei piang chuan min zui ang che u, ka ti a. Tah chuan ka puang ta kha kal ka tum ni kha thawh tan a nia. Tah chuan thawh tan a kal tur ka nia, Sunday zan a sawi kha ka nia. Zingah thak Singa vengah ka thleng a, hetah Lalpan mi a rawn tir leh ta, Saithangi Republic vengah inpe zo Lalpa pasal a nei tawp mai a nia, Evangelist kan tih ang khan hei tunah pawh la dam Sai pawh Saithangi pawh khatiang khan Republic veng atang khanin Lalpan a hriat tir a, zingah a rawn kal vang vang mai ni. Ka thusawi ngaithla ngai lo Sai hian emaw a hunah chuan kan lam ho a ni mai a. Lalpan a rawn tir vang vang a, ka thlen in kha a rawn hre tlat mai ni. Kawngka rawn kik a, ka lo harh tawh a, ka va ho a. Tah chu a, Mawia nangmah hian i maw? min ti a. Ni e ka ti, enge ni ta? ka ti. Lalpa thu ka hnen a lo thleng a, han kal a, a vawiina kalna turah hian kal suh se, ral an awm a rawn ti a. I kalna turah hian kal hrih suh, a rem rih lo tih ringawt khan a rawn sawi a ni. Chuan a let leh ta, chu chu Pu Thenphunga farnu a u kha lo chhia lo nia khami ni khan maw? Lai bawr khan lo chhia lo nia. Kalna chi kha lo kal thlawn tur kha lo nia maw? Ka chang chuan a hun a lo fal leh ta deuhah khan kalna tur thu kha ka hnenah lo thleng leh ta a. Tah chuan ka puang ta a, mi zui thei chu zawng chuan min zui rawh u. Mi dangah chuan ka sawi tawh ka var dawr emaw Pu Sairem te emaw dang reng reng a ka kal dawn ten mi zui ro pawh ka ti ngai lo ka tih tawh kha. Pu Thena kal hnena ka kal dawn erawh chuan a thei piang min zui rawh u, ka thusawi tur hi infian nan ka ti a ka puang a ni. Tah chuan kal a lo hnai ta a, tah chuan hetah Hrabing a lung kan tih saw laiah sawn Pu Ze Thankhu Thankhuma in bulah sawn khatih lai chuan Pu Hrangpana in an luah lai kha nia. Tah chuan chuan an phone in ka han phone ta a ni, Pu Thena te kha an phone ka dil a. Tah chuan Pu Lalsangliana nu in mi rawn chhang a, hei Pu Thena phone, Pu Thena nupui mawi ni a ka tia aw a rawn ti a. Zan inah thu ka rawn sawi dawn a, curfew lo ri lak rawh u. Mi hmun hrang hrang te an lo kal dawn a, chungte pawh chu zan rei te nih dawn avangin thlah turin motor te pawh lo inruak hman u la. Curfew dar kaw thleng lo ri rak rawh u ka ti ta maw? Chutiang chuanin ka ti ta a. Chutah chuan zan a lo ni ta a, tumah khan min zui ngam lo a ni. Chuan ka fapa Samuela te nen kawr fual ha in kan chho leh ta a ni zanah chuan. Tah chuan gate ah CRP te an lo ding a, duty a. Tah chuan Chief Minister hne ka kal dawn ka ti mai a, e ti mai a. Tah chuan. Pu Vaivenga te ho te khatiang khan an lo awm a, Chawlhna Hotel Pu Thangliana te ho, Pu Lalkhama IS U te ho te mi dang dang te an lo awm thluah vel a ni pali panga kha an han dah khan tah khan eng a ti nge khatin awm reng a hei khuar leng tur kan nia kawngka la hawng hek lo an ti a a mai mai thin che u Mizo dana khuar ina leng turin Kawngka an lo khar pawn in hawng ngam lo a mi? In kik ngam lo em mi? Kan ti mai kei chuan le. Kawngkhar kha pu thena te kawngkhar pui kha kan a chum hian kan chhum dawt dawt mai a. Rang deuh mai chuan a rawn hawng ta. A rawn hawn rual chuanin Shalom kan ti a, Shalom a ti ve mai a. Father em ni an tia kawr fual ka hak avangin aw nia chunglam Father ka tia vanlam ka kawk a. Nangmah hian mi Brigadier Thenphung a ti hrai lo an tih hi kan ti kher a ni. Ka pu tih he thei ve loh reng reng. Khatiang bul bul zel khan min tih tir mai a. Aw ni e a ti ta. Tah chuan a lo lut rawh. Tia pawn a mi pawh chu lo lut rawh u a ti ta an lut ta a. Tah chuanin kan han thu tham mai a, an ngawi deuh thap a. Tah chuan a Pu Thangliana kha Pu Lalkhama u hi hei ka u Lalkhama chuan a dam a, ani hi khuang pu thiam a ni a, hla te han sa ilangin chutiang khatiang chuan an ti a, tah khan eng hla kha nge ka lo chhinchhiah ta pek lo kei mi mawl leh leh ih hian Pu Thena khan a hla kan thlang nge bai hla bu a awm em a tia a han sawi a, tah khan A hla bul pawh kha a lo hre bik lo neng Pu Thena pawh khan a an ni Pu Thangliana khan a chu chu nia bul a ti ta a han sat kan han sa ta a kan han sa chhuak thei hram hram a kan han tui lo khawp a a ta chuan ka ding ta a ni umm ka tih tur kan chiang e ka ti ta a ni ta chuan Pu Thena Bible tlang chhiar tur te leh a thil tih tur te kha Bible tlang A bai hat tur kha ka chhiar chhuak vek a, hei hi lo bai hat la, chutiang kha tiang chu a ni ang, chutiang chuan hei Lalpa thu i hnehna ka rawn sawi hi i lo zawm a, i lo pawm a tul ang, chutiang a i pawm lo a, i lo duh lo a nih ngat chuan a pawi hle ang, Thenphung a nih ang hian Zofa tih then darh pheng phung mai ang. Chuvangin heng Bible tlang te lo chhiar la, heng thu te lo ti ang che tih te khan a tawp lamah khan ka sawi ta. Darkar khat leh tih thu ka sawi a ni. Chumi hnuah chuan kan duh tawk ta a, tah chuan han chhuah mai ka tum a, ka fapa Samuela te kha a lo muhil a, Mate tho rawh tho rawh ka ti a, an nuai sawt sawt a, thingpui leh thlan khan rawn sem ta a chu a ni Pu Thena khanin a hei kan chaw ei hun a pel daih tawh mai a, min hrethiam lo chaw kan ei anga thingpui kha lo in ula a ti a. Chuan thingpui leh chhan khan rawn sem a, chutiang han sem lai chuan Pu Thena nupui kha a rawn phei ve leh ta, chu pawh chu ka pia tih theih loh. Nangmah hi mi Lalsangliana nu ka han ti leh bawlh mai a ni. Aw ni e tia tah chuanin kei kha thingpui pawh kha in pawh ka tum lo va, mahse midang khan a Thunpui pawh in vel a, duh tawkin thui sawi a chutia chhuah leh rih ngawt tih tih te pawn kan chhunzawm ang chu te pawh kha an ti a ni. Mahsela a ni tak e, ka tia thingpui chu kan in a, ka fapa Samuela te chu ka kai tho a, ka kal leh ta mai a. Chung kan sawi duhna kher kher te pawh chu chu Lalpan ka ka hmangah hetiang thu hi pawm lawi tih lo vaih chuan a pawi ang. Then phuai ni ang hian Zofa tih then dar pheng phung dawn ka tih te pawh chu a thleng dik ta ni turah te chuan kan ngai ve ngawt a. Aw le chutih rualah tak mai chuan khami Governor hnena ziak meuh a dah Sabbath ni hi holiday ah Mizoram sorkar state hian a hmang tawh tur a ni. Chutiang kha tiang tur a ni tih a ziak a dah thlap kha a nia. Kha mi te ka bawh zui tura ka tih Pu Thenphunga khan A bawh zui duh lo a ni. Chu chu ziak a dah a ni. Tah tak chuan Lalthanhawla hming ka sawi a ngai ve tawh. Lalthanhawla hi tah hian a lo kha kha ziak a dah ni avangin Lalthanhawla hian a hmu ta a. Chutah chuan Mizoram State sorkara Holy Moon, Holiday a puang ta a ni. Hei Lalthanhawla a ropuina em em. Ka chang chu Lalthanhawla hi Lalpan milo hmuh tirna zawng zawng kan sawi let leh anga kha kha a lo ni ta a ni. Tah chuan duh tawk ang. Chuan hetah keini tumahna te chuan Judaism-ah te ka awm a ni. Judaism-ah te ka awm a, chutiang chuan kan Rabbi te hi koh chhuah ve te kan duh thin a, kan sawi thin a ni. Chief Minister kan nei tawh te zingah ka pato chhunga hnenah kan sawi lo. Chutah chuan Pu Thenphunga kha a han sorkar ve ta a, tah chuan keini Judaism ho khan kan han kawm ta a, interview te chu min lo pe ve mai ni. A, ka pu nang i ro CM ta hi kan lawm hle theih tawp kan lo chhuah pe a, chuvang chuan kan puithiam te, kan rabbi te an luh loh theihna turin visa Visa min pe theih, min pek sak la kan lawm hle ang kan ti a ni. Hei hi khawvel Zoram ho hian hre rawh se. He laia pawimawh lutuk sakhaw dang zawng zawng ten anmahni foreign a mi an la lut vek thei se puithiam dang zawng zawng te. A salvation ho te, a press ho te leh a pawl tinreng a seven day a tinreng hi an la lut sup sup a ni a. Enga ti nge kan puithiam ten chutiang khatiang chu lak duh an duh a visa ngai si a, ka pu min lak duh sak rawh visa min pe sak ve rawh kan ti a. Pu Thenphunga hian hnam dang mi chutiang khatiang foreign mi ka la lut dawn lo va, Pu Thenphunga hian a ti a ni. Kan beidawng em em. Hetiang chu inthlan dawn a aniang chu pawh chu kan tih ni. Hei hi ka pu chutiang khatiang chuan inthlan dawn kha chutiang khatiang nih chuan kan eng lo anga theih tawpin kan tang ho ve anga te pawh kan ti a. Mahse a buana hma kher a CM hma hma pawh chuanin ani kha chuan a theih loh thu mi hrang a ni. Chu hmunah hun a lo kal ta zel kan beidawng em em a, ah tah chuanin hun a lo tlan ta zel a, chuan Pu Laldenga a rawn lal leh ta a, Pu Laldenga bulah pawh chuti bawk chuan kan bei leh ta a, amah hmuh pawh har khawp Pu Denga pawh engemaw ti ti chuan hmuh theihna hun kan nei leh ta. Rai bawk chuan kan han sawi leh ta, kan rabbi te ka pu khawngaih takin an lo luh ve theih nan visa min siam sak la, min pek sak la tiang kha tiang chuan kan ti leh a ni. Laldeng a mi chhahna hi foreign mi ka la dawn lo min ti leh a ni. A dik tak chu keimah Lalpa thlarau hian a zak mai. Kan nu leh kan pa Israel te chungchang an han sawi a, Min han chhang khawk hi vawiini thleng ka rilru a la na a ni. Chutiang chuan min ti leh ta a ni, Laldenga hian. Chutiang hlek hi amah ngei pawh chuan hnam dang mi la lutin chutiang kha thil hnam dang mite Makpa te nei rawl vel bawk nen chutiang chu a lo ni leh ta. Chutah chuan Pu Lalthanhawl a rawn CM ve leh ta. Kan lawm ta khawp mai a ni. Tah chuan Pu Lalthanhawl a hnenah kan han sawi ve leh ta a. A, hei ka pu chutiang khatiang chu a ni e. A, Pu Thena hnenah te Pu Laldenga hnenah te kan sawi thin a. A, Kohhran dang zawng zawng te chuan foreign mite an la lut sup sup sia keini eng a ti nge maw min phal lo min phal lo tlat mai a ka pu khawngaih takin kan rabbi hi visa min siam sak rawh kan ti a tah chuan tah chuan Pu Lalthanhawla min chhan e ropui lutuk e chuti a ni maw keimah avanga chutiang a tih avanga. An lo lut thei dawn i phawt chuan visa chu ka pe ang a ti ta a ni. Ta chuan visa kha pe ta a, kan lawm ta em em a. Chutiang chuan a lo kal dawn ta a, kan Rabbi Eliahu kha hei ngei pawh Imphal-ah a rawn tum dawn a, ka fapa Samuela nen kan thlawk chho ve a, thiante dang mi sawm leh tih lai kha kan thlawk chho ni kan Hazan Gideon-a te ho te nen chutiang khatiang chuan kan thlawk chho ta a. Tah chuan Rabbi Eliahu chu a lo thleng ta a. Tah chuan airport ah kan va thleng a lo lut fel ta a. Tah chuan kan tam khawp a, chudai chim ho kha Manipur lamah khian an tam em em a. Tah chuan kan intlar phei a, Shalom pe tur khan kei chuan a hnung ber ka ha va ni. A then chibai hmasak nih khan duh a, kei chu a hnung ber ka chang a. An han ti an Shalom ta dan dan a ni. Kei chu a hnung berah khan le u Chhingte in Shalom thin kan ni kha, ka han inhum rual khan Ring em em mai hian Hallelujah kan pe mai chu. Rabbi Eliahu pawh kha mi hum chawi mai a ni. Zai awna ka ti mai a, mi hum chawi ang bawkin. Mi hum chawi mai a Hallelujah kha an pe nia. A ring khawp mai. Chutiang te chu a lo ni a. Chutiang chuan ka fapa pawh Sabbath ni te kan hmang a. Ka fapa Samuela pawh kha bawrhawt bawrhawt tur kha ka tia, hlan turin ka tia, a ser ka tan vek a. Kha pawh kha Lalpan helai kan Hazar te hnenah pawh ka sawi duh lo. Sabbath kan inkhawm ta a thusawi tawp lamah khan ka ding a thusawi tawpah khan kan ding ta a. Rabbi ka fapa Samuela hi min bawrhawt rawh, min hlan rawh ka ti ta mai a. Tumah ka be rawn ngai lo chu kan puithiam te an awm fer fur kei pawh min bawrkhawt min hlan tu te pawh van te pawh van kunga i dawn re te pawh an awm. A hunah chuan Lalpa hian mi hmang phat mai a. Ka ding chhuak a, Rabbi, ka fapa Samuela hi bawrkhawt rawh ka ti mai a. Ani chuan ka tih rual rual khan Samu a ti mai a, Samu a tia hui ta a va kal phei nghal mai a. A lu chungah Rabbi Eliahu khan a tawngtai ta. A tawpah chuan Hebraian tawng zut zut an bei zut zut a. A tawpah Judai chi min a, hei kan Sidur bu kan tawngtaina bu ka nei reng. Chungah chuan kan lam ngai loh angin a hmuiah Lalpan hna rawn thawk. A tawpnaah chiah hian Ephraim-a leh Manasseh malsawm chuan chuan Samuel-a hi mal rawn sawm rawh. Amen a ti. Hei kan Sudur buah kan a chuang lo reng reng. Chu chu a ni a danglam lutuk. Chutiang khawp chuan awle kan rawn thawk thla ta a. Chuan Aizawl kan rawn thleng ta ti mai ang ruahpui van awn hnuaiah tah chuan kan rawn thleng ta a chuan mi kha Vanapa Hall kan khat tlat a nih kha. Chutah chuan Pu Hall-a te kan Minister zawng zawng pawh an kim a nih kha. Rabbi Eliahu khan a thusawi hmasakah khan enge a samah khan Chief Minister zahawm tak Pu Lalthan Hawla leh MP zahawm tak Doctor Silvara te hmangin hei vawiin nia zainah hian ka u leh naute hnenah Ka lo kal theihna hi chu lo kal tur hian pawi tam tak sum leh pai tam tak sengin ka lo kal thin a, rambuai avang ten chutiang kha tiang chuan lo kal theih lo ka awm ka awm thin a, vawi tam tak ka lo tum tawh hnuah silchar ah te ka tawp leh thin a. Chuti chua ka beidawn rum rum tawh hnuah Pu Lalthanhawla te, Pu Silvara te hmangin Lalpa ina Helai hmun ka u leh naute hmel ka rawn hmuh chu ka lawm a ni. A ti a, a lung kha a chhe em em a nih kha. Chutiang khawp chu a ni ta a. Tah chuan Pu Lalthan Hall-a pawhin a inah te kalin mal a sawm a ni. Khatiang khawp khan. Mal te a sawm a, an lawm em em a ni. Khatiang kha ka hrethiang a ni. Chutiang chu ni vangin Pu Lalthan Hawlana a thusawi a han tihna pawh hian engtinge sawi thin kha Pathian nunga an ti kher kher thin a ni. Pathian nunga a tih chiah hi Rabbi Eliahu hian Malsawm tlat a ni. Tih hi ka chiang lutuk tlat. Pathian nunga ti ngat ngat ngam a ni. Chuvangin lehlam takah hetiang hian ti ti mah se langin mitin kan sawi kan lal Messiah meuh pawh sualna nei miah lo pawh heti reng reng a hnaisak leh tih duh ta a ni. Tumah mi Famkim reng ang lo, mi tha famkim reng ang lo pakhat te man awm hauh lo tih hiak a ni. Chutiang chu a ni, Lalthan Hall hi a hming pawh pu a ni. A ropui em em a ni. Hei hi ni tin leh a zan tin ka rawng ka bawl thin, ka pa Adonai Elohei nu hian Rabbi Eliahu-a'n mal a sawm tlat. Chu chu ka chiang em em a ni. Chuvangin kan sawi tawh hmasak angin a lo Chief Minister tawh loh hnuah a hnathawh ropui takin khawvel mithiamten an chhutin Doctorate an rawn pe ta a, ka tih kha. Chu chu a ni. Chuvangin Pu Lalthan Hawla hi a ropui em em a nia hun laiah chuan. Lal reng reng hian tumah hi a an hun lai zela eng lal pawh hian Davida te pawhin mipui zawng zawng an tilawm famkim thei vek chuang lo. Khatiang vek kha an ni. Mipui an thubum fo thei lo. Dam leh dam lo te an awm thin tih hiah tih hla ang mai hi a ni. Chutiang te chu a ni a, chuvangin kan ram roreltute zingah hian Pu Lalthan Hawla hi a lo na ben lo khawp mai tih hi a inah te pawh ka la sawi ve awm tak te pawh ka ni thin. Chuan Pu Hawla nen hian kan inrual ka ti thin a ni. Assam Rifle ah kei ka chang a, thla khat chakua 58 ah ka lut a, chuan anni hi pa chhunga college chhuak hmasa ber te an ni a, inkhel thiam tak an ni a, chutiang khatiang chu a ni ka hrechiang em em a, Assam Rifle ah kan inkhel thin a, chutiang chuan ani hi hockey thiam tak mai a ni. Tih te ka chiang em em a, sport a tui avang hian hei kan India sorkar ah pawh sport lamah hian tun thleng hian a la lar em em a ni. Chutiang te chu a ni a, tin a nupui Iriliani te pawh hi ka hre chiang em em a, kei Bethlehem vengah veng hluiah te kan awmin an inah te pawh an nula te pawhin an Sangpui te thleng ka hre vek a, Unau Sailo thlah an ni a, chhungkaw hmeltha pa pawh dah rawk an ni ka hre vek a, nau lura te nen pawh inkawm ngei em em vek kan ni. Chutiang chu lo inhre thin mah ila, chu khawp hian Pu Hawla a sorkar rei tih pawh ka hria, vawikhat te pawh hi a hnenah hian kutdawh number hian Pu Hawl, a thianpa chuti kha ti pawn ka ti lo reng reng. Vawikhat pawh hi ka la ti pai bawk hek lo. Chutiang chuan ka mihriat te leh emaw hian an thil tih theihna lai lawm tin thleng tur zuan ang hian vawikhat mah hi ka ti ve ngai lo reng reng. Chuvangin Lalpan kut dawh number ang maiah hian ka awm hi a phal lo va. Hei chu sawm pekah hian I veng te tau chu, i veng te thawmhnaw aw chu, i veng te nupui aw chu. A tih hian mi dah tlat avang hian ka kut kawih ngawih ngawih atang hian hei concrete building min pe a, ka khuang kawt, ka khuang siam te malsawmin ka huan atang ten. Ropui hle mai. Lalpa hian min dah ve a, chawp leh thil hian ka tan van ro bawm a hawng thin. Bung bung 28 hi hei hi Zoram mipui leh Kohhran tinreng te hian mi tinreng hian hria ila, ka thuthlung an awm phawt chuan dinglam awm hrih lo awm pensan loh phawt chuan heng malsawmna ten a zui zel ang che u, a ti mai. In huanah te hun te van dai fim rawh tui ka pe ang. A chung lam ni tawh lovin hma lamah ka luah ka siam ang che te ti. Nang hi chuan in puh lo in kut kawt khawih suah mal ka suah maw sen tam dang te in puk tir ang. In tan van ro bawm ka hawng a tih hi kei chu a takin mi hawn sak. Chutiang chuan hei tunah pawh nisa inhlawh ten han ti. Nisa inhlawhna pawh engmah ka ti ve lo. Chutiang chu ka ni a, a ration card engmah ka nei ve lo. Lalpa in kei chu min dah hran min serh hran tap tawp mai a. Thlarau independent ka ti mai dawn nge ni? Chutiang chuan ka ding a ni. Mahse hetianga nisa hlawh an han hrem dawn a, an tih dawn te hian Tun hma deuh te khanin an lak hma lawk ai hian sang zanga an sem dawn chuan sang hnih te min pe a, ka khuang atang ten ka theitui ka sar chu ka sap theitui atang ten tunah phei chuan a mak khawp mai englai pawh hian kan mang an hlek chu chuan chawp leh thil hian Sabbath ni ah tun Sabbath ni ah te pawh kha ka tawngtai a. Lalpa, chutiang khatiang chu kan tlachham ta, hlawhfa lakna tur kan nei lo ve, chuti khan ka pa mal min sawm rawh le kan ti a. Ka tawngtai a, a zan la la hian chumi kha mi khuang kan khalh ta, chumi kha min rawn ti mai. Chu chuan vangin Lalpan a thuthlunga kan awm phawt chuan he Zoram hi Kanaan ram a chang dawn. Vanah khai deng deng a ni lo. Ka sawi tawh thin angin Lal Messiah hi he leiah hian a rawn piang a, he leiah hian a thi a, he lei hian a tho leh. Van a piang lo thi dah khai deng deng a awm lo. David-a te, kan pa David-a te ho te zawng zawng te he leiah hian an piang a, he lei hian hriak a thih a, he lei hian a lal a, Chuvang he leiah vek hi lal thutthleng a rawn thu leh dawn tih hriak ka ni. Chuvangin he ram hi tunah hian ram thianghlima siam tur chuan i thu in thiam a, i thu ve in thiam lo mang. Duhthlanna kan thlan fuh chuan Mizo Israel hi a hnai lutuk, a ol lutuk tih hi hre mawlh rawh u. Hei hi ka sawi tel mawlh mawlh dawn. Lalpa hnathawh thil tih theih zia, a hming baka sa chuan pa remna lal a nih zia, a chaka a nihna atang rat pah hian naupai tir leh naupai tirtu chuan hrin tir lo ang em ni? A ti mai ni. Chutiang te chuan evangin he ramah ngei mai hian a ni a Kanan thar a kan luah dawn. Chu chuan evangin a tunlai kan khawvel thil awmzia ah hian kan ram roreltute leh hruaitute zawng zawng te pawh hian Pathian hi i tih leh zual ang u. Bible hi thian tha berah i hmang tlang ang u. Chu Pu Lalthanhawla te chanchin te kan sawi ta. Chutiang Pu Thena te chanchin te kan sawi ta. Chutiang chenin a heng Pu Zoramthanga te pawh ka sawi tawh kha. Pu Zoramthanga chu engatia tuna a lal lehna kha ka zawt a, ka la tawngtai ngai bawk lo a, ama mnf chungchangah hian. Mahse ka sawi tawng khan engati nge Zoramthanga rawn siam mai le ka ti a, zingah ka Aizawl kal dawn a, ka zawhna kha. Ka Rofala Sumo ah te motor ah ka chuang a, tah chuan petrol pump an thunna bulah khuan Khu ti lai khuan kan han ding a, petrol an thun lai khan, seat a kawm lai khan ka thinlungah ka zawhna kha mi rawn chhang ta a. I zawhna chu hei, i chhanna chu hei hi a ni. Zoramthanga CM na chhan hi chu mipuite'n phu tawk chiah Lala ka pe chu ni hi. A rawn ti ta mai a. Tunah hian eng ang pawn lal Zoramthang hi iak iak kual mah sela, eng ang pawn a duhsak zawng pawh pe sela, eng ang pawh hian tang sela, mipui kan phu tawk a ni. Mipuite kan dik lo. Mipuite kan inenfiah ngai. Mi tha tur pawh ti tha lotu chu mipui bawk. Chu chu kan nia vang hian kan ram hi lungngai leh hmang ang a lo thei pawh kan ni hleinem. Amaherawhchu tun atang chuan he kan hmalam Tun hma a kan inthlanna election result lo chhuah atang hi chuan nun kan uluk leh zual a ngai ang. Party chungchangah hian Pastor Chhawna hian Pathian fate thuthlung fa an tih ang reng te kalna tur kawng hi pakhat mah hi a sawi lo va. Tunlaia manifesto an ti a, Zoram kal dan tur awm dan hi a hmuh tir mai ni. A hmuh tirtu pawh hi enge kan tih chuan Pathian deuh, mikhual Pathian deuh a nih kha. Khami a hruai khan avang hian Zoram kal dan tur he mai mai politics hian ho lo tlan dan tur sai chhinchhiahna leh chutiang kha tir lo tlawm tur leh ih Zoram tlan dan tur hei hi a hmuh tir a ni tih hi lo chiang phawt rawh u. Chu chuan avangin tun atang hi chuan hei hi politic in khel dawn nih pawhin hmasaw lam politic hi thlir rawh u. Khawvel finna a sang in ti a prime minister computer age ah kan leng in ti maw? Heti a nih si chuan mnf party leh Congress party hi chu Zoram Assembly House ah hian vawikhat mah rorel an thu leh tawh dawn lo. Tih hi lo hre mawlh rawh se. Chu ai chuan thil thar zel, thil thar zel a ngai tawh. Ngai teh thil hlui chuan ral ta, ngai teh an lo thar leh ta. Kum hei chen chen min lo hruai tawh. An cham he tawp tawh. Tih hi hre rawh rawh se. An bavan te hi anmahni mi leh sa dik tak te chu te chu infinfiah sela, lilam sela, hralh sela, hlim takin cheng sela, ta chang chuan an duh party ah lawi lut leh rawh se. Chutiang bawkin mnf pawh hi an hnam run hi lilam rawh se. Mi hausa leh company ah Sorkar ah pawh sorkar pawn chang mai rawh se. Chuan hlim takin ram mi leh sa dik tak an hriat an inhre vek a chiang a te kha. Chu te nen chuan bo bang awm lo sem sem dam dam ei bil thi thin sem fai vek rawh se. Ta chang chuan an mahni mithiam ho zawk zawk chu he kan hmalam lo kal tur in duh leh bjp sorkar pawh chu ti la enge ni hei central ah Delhi party an tih pawh a mi party an tih nge ni heng thil thar zel te pawh hi duh leh party thar pawh din chak rawh se hlui hlawm tawh chin party hi chu hengah hian tuna ni lai mek te pawh hian mla ni lai mek leh minister ni lai mek pawh in enfiah rawh u. Chuti a nih loh chuan in lo inho la sa ho ta tawh a, awm hle hle mai rawh u. Hahdam takin in lo hlep ru nge maw in lo tihna kha hahdam takin awm ula, Pathian hnenah ngaihdam dil mai ula. Ni sualnaah chuan Lal Messiah hian ngaihdam thei lo a nei lo. Hun tlem te hmangaihna Zion Golden Gate tunah chuan tuma hawn khar hawn lo tura khar a khan tunah chuan i hma kawngka ka hawng e a rawn ti. Chuvangin chung misual te eng mi pawh vawi engzat pawh eng nuaih tel pawh lo ei ru rawh, vawi engzat pawh lo ui re rawh. Messiah thihna thawh lenpuiah sual ngaihdam nan baptisma in kan phawt chuan mi thianghlim dik tak in i vek tih hi khawvel hian hre mawlh rawh se. Ngaihdam theih loh a nei lo. Chu chu a nia vangin ngun takin ngaihtuah rawh u. Zoram leh khawvel hian hre mawlh rawh se. Kei hnena pa thu lo thleng ve chu ka Bible hman leh he Torah kan en ve ve hi chu khawvel huap a ni. Khaw tereuh te emaw mai mai ni lo. Chuvangin kan Pathian Elohim thu hi chuan khawvel huap a ni. Khawvel mihring huapin zaniah hian Lalpan ka ka hmangin thu mi sawi tir an tih hi lo hre mawlh hre la ka va duh teh lul em. Chuvangin lawmna leh hlimna leh thei tawh lo chu nunpui leh thlamuang ka nei a va ropui em. Hallelujah thi thei tlang ila ka va duh teh lul em. Sam palina te kha thiar ila Mihring te chuan chawimawi leh fak tawk an tih theih a ni. He tilaia tawngtaina bul te pawh hi i hre tlang tawh ang u. Ka tawngtaina bul te hi hei hi Zoram tana kan sawi lawk ang, a bul chiah. Hei hi a pawimawh. Ngaithla rawh u le, Zoram the future of both, where the Lord fear and man will abide. I feel the place in the most the body of friend Israel, the more of friend. I feel the Lord bread, the Lord evil bread Israel. My body of friend Israel, body of pride. A ti mai. Chu chu hei hian ni. Lo ngai thar u, Zoram khawvel te u. Ka pa Elohim thianghlim, khawvel lal ber, nang tui hna te siama nunna thaw min petu leh mei alh mei eng min petu, ka pa Abraham Elohim, Isaka Elohim, Jakoba Elohim, ka biak leh ka belh lai, tun thlenga nunna leh chakna thahrui ten min la pek avang hian i thutak hnamte hnenah puang thei a min la siam avang hian i hming thianghlim chu fakin awm rawh se. This is the bottle right for the Lord. Khatiang khan kan tawngtaina te hi a pawimawh a ni. Khatah khan Baal bia kan nih lo sia chiang, ka Pa Elohim thianghlim, aw khawvel lal ber, nal tui hna te siam ah nunna thaw min petu, mei alh mei eng min petu, a va ropui tehlul em! Hei hi a pawimawh, hei kan tawngtai bulah hi hmang hram teh ang u. Khatah kha chuan a chiang lo mi? Eng eng biak eng nge kan belh hi i chiang teh ang u. Baal ti te chu kan hrethiam ni lo mi? Ni betu te an ni a ti kan hriat kha. Chuvangin Baal te kan tia Pathian tak tak an awm a ti mawlh mawlh e tam hriat chu a a tam lutuk a tam lutuk pawl a pawn a sawi kha. Chu chuan i vangin Heng zawng zawnga thuneitu a nih kha Gideon-a pawn a pa maicham a khatiang an maicham sawng sawng te kha a va bung rem rum mai ni lawm mi? Hetah khan a pa khan i fapa rawn chhuat tir rawh. A chutiang khatiang chu kan tihlum ngei ngei tur a ni. Chutiang in Pathian a nia, Pathian thil ti thei nih chuan amah chuan phuba la hmiang. In Pathian in biak a chuan phuba la se ni mai lawng a ti daih mai nih kha. Chu chuan i avang hian aw tunlai kan khawvel hun hi ka ngaihtuah chang hian lehlamah chuan ka lungngai thin a, lehlamah chuan ka lawm bawk thin a. Tha thianghlim te ram tur chu siam thar dawn ram tin hmun tin zaleng rual. Aw lal ring hrai leng chawi tuai lian lai ka hmu ve pha lo tih ka va hlau tak em. Unau te aw, in nun i luk ang aw. Nunna hmangaih duh leh ni tha te hmu duh chuan sual lakah hlei veng tha sela, a pu pawh ngam thlenna thu sawi lo turin vawng tha rawh se. Sual thisanin Yeshua Messiah thihna leh thawhna puiin sual ngaihdam nan baptisma i chang ang u. Chu chu hmaihna Zion Golden Gate hawnna luhna kawngka awm chhun a ni e tih hi lo hre mawlh mawlh teh u. Aw khawvel khian pian sela ka lal ropui hi tunah chuan rin in thlai zar tlang ang aw ka hmaah hian enge lo awm ang lo tlan zel tur hi tumah kan sawi thei si lova tih hi a zaninah hian kan han sawi theih chin ni rih phawt sela a bak chu hei a tul ang zelin khawvel hian a ngaithla duh nen chuan kan la chhunzawm zei zel tura te ngaithla ta ila zania ka thusawi min lo ngaithla tu te zawng zawng te khan Ngun takin lo ngaihtuah chiang ula, Lalpa lam i hnaih ang, Lalpa lam min ti hnaihtu ni tur atana i hmang hram hram ang u. Thu ngaithlatute zawng zawng te in zavaiin i tin leh zan tin a rawng ka bawl thin. Ka Pa Elohim chuan Thlarau Thianghlim malsawmin awmpuiin thlamuan zel che u rawh se. Shalom e, Shalom.